chang khat na tar ma saber kha engtin mo an chan check it out chuan khorasa yeah awan lo mom em ni ta se ni de le khathiam te ti mol tu mihring te ti a tu po zu hi lo ni hi khai bo interview chu izara hilenkin isoi chua zara ihar law begina ihar lula ke chuang Biaksailovi interview kan clear dona hei ke chuang Biaksailovi po ale lama Rilru a pui thing kati zu hian min ti buai lu tuka chuwang chuan media kal tlangin kan buai na te min phor sak te utia ngen nai ron siam hi kan lom hle maya Rilru pui thing kan ti ro pui kan ti kalau sha danin in pa hi Zulawma ani tro oni ti chuan nang po hi hming dik tak chu ke chuang Biaksailovi ani lo an ti adiken nilawa ma se tu na chuan kanita ni hi chung rong te po chu in pa in zu a buai pui lu tu ka wang le zu in ti buai cheu wang hen ka hming tak po hi ka pungam to lo chu wang chuan magistrate te hriat puina in ke chuang Biaksailovi kanito don tin hming hi tha tro ngawlvei chung kwa tanga ngawlvei chung kwa kan ni wangin hming hi ke chuang Biaksailovi tin ka thlak tan alo mom hle mai engma kha soi she lo vila a tho me ani le a tlang va line aron hel lai te hian engeni zuwa in team atem ve zeu thi te hi I hremi alo nge I hret I lo hre veren I lo hreru veren ti te min sel phemo sheve thave ma se a ngei thei be kanin nei nu ate a ngei ve thei me ang atin kan be se na nen ka thira nam bung chung hian aron leng fo mai ani tak chu ni zuwa in china ron nam ve ham chang chu ani chin ti chu nang pani lo khelo amaro chu mangai na wanga siam that te po kha I be sei ve fa po pariat veo in ne in chang chere ni in kalau sia ani kem pariat ne jan pariat sumle pa ya po in har sain ele bar thua po in poi chin le ni in ka sia mỗi lần nhiều sila chăng siam zel kan tiang chi te mo hetiang hi enge kakin to lo ve ka pe to lo ve han ti chang mo inei chinem in siam mai te hi han du chang te hi inei ve rum nei ve te rem mai ma se ma ber bur hian phal hek lo ko shan le ko tlanga kan tang kai lo si kan ti ve thei tok sinot mala na fanei tama tel hi chuan thei top chwa ve tur ti tlat box se ani ta chumale ni heng hi pathian thu le ko ran thu chuak te po hi abop loka ani lo zong lo lak ve the ni khalam ko sei thui lu tuk lo ila that nem ngai na ko ran thu chuak azom ve du lam hi ama pon in en non sela abop loka ala de woni tro ni che o dik che oi le mai chu lai chu ani le chu lai chuan afani tam tal hi chu ti na tang thok pe si lo hian
Fanei tam konga hi chuan a hna hlem viau ani mo Lên chưa này mấy ani tak chu a alo mom sim sim ani e hi voina ke chuang Biaksailovi thatak takin Rilru na tak chungin interview te ma chun theia kalom hle ani cậu sẵn thu cho cái dòng đủ đàn tê bù lục dòng hiện nít cất dễ là với khát bộ bộ phải chạm cả lâu xóa cả bộ phải chạm mà nít đâu cả bộ phải xóa nít cả à tê vin rồi cái nín hao xếp luôn ani chimale tiang ata thian thu a koi zong te ni china ka soengin a bok lok zong a lak ching te chu ve thin bok ma sila hi chu fel lo ani in pa po chu doi siam cha the se ka du hle ma amaro chu zu in a ti puai a ti hian tu gi din mun chu lia in line at om hle mai ti dai ila hetiang takazu ina a ti buai le a thuak thleng maya alo soi sak kan ti do ni a hriat na thleng maya a buai chhan hun hi eng ti nge nia ka ti do nge eng ti ka chang nge in hriat kan ti zok pian hetianga a buai chan a Rilru buai chan hi eng ti ka chang nge hriat à hun lệ ni chia cho có sẽ tổ là vậy bazara à ar sa zor puiten min ron phone pa hi ron shwai ho me ro a ar zor lai po ngai sak thei to customer po ngai sak to bok sin alu di sol ti me me ron te Rilru hi na tak ti ni chu te tang chang ka Rilru hi boy ti ka shat chang ni me a koi hle mai ani na taka chuan Zulawma te po le khap yaman nia ani tu ang ani phak lo chan po zu kha ani per maya apoi tak me vani ka Rilru na lu tu khian la te po ka phuah ve lom rip lampang chi nia hiau ava dang dai le si ve zu I huwa ta fang sim rep hla I phuah ve tinani mo ivan ro pui ve a moi lo lam po ka thu san lang kan pa heti em ti bai tu hi trong kam mai ni lo la po hi ka siam veng ti kha ka Rilru lian ber chu ni mai ani chu ani le I hla phuah chu tuna hian I sa thengem I ron sa chuak thengem tuna hian ai ke ma chu sai thiam kan ni lawa sa thei don lo ke ma chuan ani midang sak turin I phuah tu laya rep phei chu anna song tan han ti chi ani si lowa tu te nge sak tir tu rai hual de te ni he kan cham pa yang felate min dalate a rem ani mai ani tak chu e yen fila te min ta la te ho te chon sak I hla phuah chu han sa lau se la an pai me don en tro ani chu ti ne chuan I hla siam chu I hla phuah chu a thu talin enge I soi theangin min soi chu sak theangin thei te re nge lan li ngawlvei la nia kan sai chin nge e avalom mom don em I siat po cha ko malom I min soi sak the chuan kan lo mom ko tang chigi dau ti tang in chan mo chiki dau ta changin en chana a chorus ve thung kha chu ya ti tang avan chadon em
chikidau le iya acha nen I chorasa iya oh iya ya kha ngoro tlar chang khat na tlar ma saber kha engtin mo an chang chigidau chuan chorasa kan pa ho chhan zu ka huat chhan po zu in ton tlak lo kan pa in dong tlak lo an nu a fan tha em oi thuak te po chu lo van tha ring vi kan bi loi ai zor kan pa zor chunga thor kan pa chiri kan ma ba ke a fa tha vi ka tiang kha la ka nang ma rip ron pu mo o ni ve khai nu ro pui ta kai chuak don ani kha kan zai thiam te pon han rep sak thei che sela ka du hle mai ka khisual I rep kha kan soi le chin ia tangin en tran tro adikin chuan ia tangin tran lo chikidau engting ero ya kan pa ho chan zu dem kan pa ho chan zu ka huat chan po zu adikin en ton tlak lo kan pa en dong tlak lo an nu yemi kai a faro pui ve kan be loi aya zor kan pa zor chunga thor kan pa yemi kha ai thua ro pui tak ini don hi a chiri le yemi kan tika chiri yemi kha dik chiri chia kan ma ba te ni mo kai nôm zui in rèn tổ su ở buổi thà mình thì buổi chập pan sẽ đi đi có họ i har lau nè kia nè i har huna khai là har lau i mít mèng là dik lau re có họ nè kia nè i har huna có họ i cút te po kan phet don nei har huna có họ kia nè har lau họ har lau kha ila har lau ila se na lu tu có họ to ku ta kham to lu tu kha có ile i se có họ ni ro pui te ro pui lo tu pakhat chu zu hi alo ni chiang hle mai tro le khathiam te ti mol tu mihring te ti a tu po zu hi lo ni hi khai bo in kan interview chu izara hilenkin isoi chua zara ki ma nge kon hlok tam tak ka mo in ta sia lo mong he na ani le tu na hian in pa chu hei le khathiam ni sin zu awangin mi ang lo khotlang pona an en dong kan ti don nge an mu sit aru takin ngawlvei mong the na thok pe lo khur dur reng mai din hmunah ading taring maya ei zong te point I chu asan thei om si lova ama chawa ina lo om hian a boi thlakin Buai thak te re me hei ber hi ram ka mang an na chani voi khat poni leng in ka oma khwalum bok si chen om te do ra re lo te sa da len ka chwa sana chu mi chunga lo om dan chuan lam ka Rilru ti na em tu chu ani chu mole a om dan chu patling hi zu in awan ti boi thei tak mihring pa ngai hi zu hian min van ti boi thei tak apoi lu tu kan mai hi om sia có mang ăn khap chi ne ini lu bi ti li tu kan yang a ku mo thu te le kha I khong pe gang
Rilru to so hey. Khawih khuk. Jum chebe lo.